ole request here an om ve zela lom om khop maya request kan siam hian hla number ringo thi soi talawila a hla thua kha soi tel tai la lom om khop mai nga chan chu khoya mo kan len na te mo te kan lo na la number chu mi kha eng hla nge ti ta kha ba riat vek kha chu lo har ve ya lal lian sa hian Christian lu number som nga pathum kita van mi thiang hlim nen khian ti la ga ron request a helai chu hla ol tak me nia a simpula a solfa te hi chuan a solfa lom khat chaw ania changa phei hi chuan dc kha oma da kapo kha bula tanga tran le tur ti kha nia chu wangin a chang hi chu thluk in ang kha voi mi kan sanona ni maya tin Christian la bua mi lo la ron request kha chu a then chu ka lo thiam lo te lo nia ka lo hriat lo te lo nia a solfa en tur te lo om mai lo kha chuan kha har sa ve ang reng thina an ti mai hi min lo hriat thiam kha kan be se ya a base pat kharon sate an ti te kha solfa en tur te om lo chuan chu baka hud nei te lo ngai ve em a then chu hallelujah chorus te pawh kan run request a ji ka ha ka lo kol mai lo wa solfa an savek tur kha chuan hun kha du ve deuh thina kha tiang ho kha kan ti thei mai ri lo deuh ani kita van mi thiang hlim nen khian la isa ho vang kho ve la nam tin reng te hian thi sen hlim na kan Beram no hi fa kangu Calvary tanga thi kha Hallelujah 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 Amen ta khalal lian sang hlan request kha nia chang li nia har lawa chang khat le thunon han ngai thlak kha chuan thluk dang kha chu thiam vek thei to mai ti hani tu tok le phot mai ang